zinga JT a har chuan a in let thaka abula brok chu tui zetin alo la mu hi la a chau mel zia a mu chuan a khongai tak zet a chala chiang zeta in rin riak omte wang chuan a meng rim hle ti a hriat a kut chu lakangin a hmai li a hmui vel chu a chul sak riak riaka ni re lo te an mudun lo chu ringot po chuan alo ngai man hle ani a hmangai zia ti landa na thiamina duat zia chu thu hran ni se info a thiam zia hi mak ati hial jok a chunga athil ti ang hi tu mi pa ma in an thlen tir thei a ring lo brok po chuan JT duat zeta a chu riak riak chu nuam ti in a mi ta meng mai du lawa mu hil angin a om lui tlat akutin a om ruak kang mai chu a chul thlak ta ka chuan a mi ron mengin anui ta suka enge ni ta ka pi pui theina cheka nem o tham zitin ati chuak supa o brok ti har cheka tummi alo sin to vel cheka chak mai ania tun ni reilo te chunga iri ru le taksa ha awanga in rin riak te hi ka chu re sak thei cheka in be se ya ani chuan thil pakhat ka ngai to na lo lu te ti pa in in her thuta a hnuaya mutirin a bo bet ngal runa ni zana ka in walai khan miron zom ve ka lo be se viau sin a taksari na in aron del pa a ami patna khong thajetin a kapkar aron nek tak runa chuan JT chu a thonghal hok hoka katumalom ma se khuma ka thut lai khan ka lo mu hil man te ya ka ti pal tak zetani apoi love namdo ina rori kan frai chwa ma in hun kan le nei nga to kalom ti pa in akor hnuai le ke kor te chu a phel sak ngala darkar khat chuang aliam meu chuan vanram tim ang mai in an taksa anin chen dun saka khuma anti samamo ang anin pek zo hnu chuan lim zetin anin bual dun thei ta nge a rori a hruai chuak tura damdo in an pan lai chuan brok chuan JT mel zeu pa in tu emo rori a dam chian ma lo chu en kula boy pui turin roi katum dewa sin ti in a rona JT thung chuan tu ma choran ngai lawang ke man ke en kolin ka boy pui thelom alo ti wata jit nang chu in chung en kola ei tur min siam sak tur chawa roi ini a mi pa in hliam boy pui tur ni lavin itan na tam don lutuka karem ti theilawang JT chu brokalam hoina in hera katan na tam reng lo ina ka reng thawa chuba ka nangni hawin thil tam taka min puya wangin ka ol to viawania keiman en kol ka du'a katan chuan ka chung te ang in ni a chuba ka keli pu in miron pui fau thei tho don alom brok chuan a chhane mai in a khabe atwai no phota iti theyang mo midang han chhur mai kha har sami alawania atile a brok ka in huam tak tak alom JT ku chu a motor khalpa chuan lak sakin a hmuilama a choi chawa a fo sak zawa me chidang lam tak chu ilo ni nge hi kan in rap thak khopa hnok le bal i hmu rual atlan chia san mai lovin ron omin engkim athar ang vekini tifaya chu mai pialama phirte anma ni in engkol fai turin reilote chungin ithunun thei mai boka kumnga chung je ti tir ka tum to ka ti tir thei mi alo engkim i ti tir thei boka mi mak tak ini ati ta thlota mi pa ti chuan an u naw mi pa vek te thu choi hi an zom ngai hleinem meichia an mani haule ti thin rim lo tu tur engkim an ti dan tur zirtira hril tu an ma mo thina lom brok chuan chimom je ta nui chungin a ron mil zoka taksanal zet ilo nei le zel hi alom boka taksanal zet ka nein ingayamo thlem o ka zetin atilet zawa o ka chan na tur chu i hria sa reng tho kha motor malam uluk zeta en chunga nui sukin atileta namdo in an thlen chuan rori chhuah theina tur doctor lekha chuan ngak le ria a that chian ma lo chu JT chuan a engkol don ani ti po an hril ngala awan wan don ve chu ti chu zantin min bual je thei don ti na ni mo ngei om zeta nui chungin rori chuan alo ti a in beng daila o ko boy ibial nu keli bual tur cheina rengalom ti embrok chuan JT konga kwa paina lo chang wata keima chau hi JT in a bual tura phal sak ka ni hi unaw pa nang chu ilum om lo e mai mi padik tak ammu athat viau ka ringa sin ka taksa signal zet ammu huna chuan nang chu thei ngilin keima chi amin ve tlat to don ania rori bok chuan atile a JT chu in kwang kwa chunga tol hnungin an u naw in hnial fiam chu nui zetin alu lo thin khum nara naupang in hnial ang mai in nilom le ma se brok hian a soi dike kelin a bual thinang che ama po in ron kala ka engkol lai chi amin pui adu thu a soi sa vek to alo ti a ani chuan nar sa uniform hak thin ang sexy zet kha ngai to sakila thang i hre thiam mai em
ching zet le adul hnuai thlenga zipper phil thak thei omang kha chuba ka muzavar se amal pui thleng le phekhok hai hil in chiruk vela sang bun bok sela wow chu tianga keli in chei tur ka mi thlar ngot po in ka mi patna tho twal twal theinia ke rolti sachana khatnui ri ni om tak hian ti chhunjom zata olal pa le athu soidu dan helai mi ho hian an ria tam mai in roi chuak wat tiang u ti chul pa in jei ti chuan a bek chu a khai ngala inan thlen chuan roria khuma amut fel tir lai chuan an va e chhun chu ei tur chu jei ti chuan alo boi pui thunga chauka do kana an ei tur senui cha chiam lai chuan ban thachak tak mai hian a konga ron kwa chuta broken asam hui kianga a ngonga fo saklai chuan alo nui har hara hei tuna chuan ni ri love midang an lo lut trep tuang ba ka hei ti tur kalanga nia ka insum theilo lom ike korbul ching le sexy zet ka mu ba ka irim tui zet ka ria thi chuan ti pa in amala chul saka je ti chuan nui hakhakin achemte humlai chu mu in avau fiama ka shilo kang che ithil ti lai ti tob lo ani chuan ka thil ken lai hian ithil nei I chuan zet kha a hlo de mai don ania a lo ti a brok chuan thlai in atol hnunga aban phar duain ani le kaluk katlome ati tangi ngi a chauka tangan chhuah ma chuan jeiti boilai tak chu amonga aben sakle thlopa atlan chuak ngal da ya jeiti chu au thutin among chu atwai no nawa nakina ithil ti man hi I mu kopang o ti na hnunglama anui zuya dikta ka soi chuan nuam ati thin hetianga among aben sak thin hian sex an man lai phe chuan ati phur zwal sau thin kar khadaliam nu chuan jeiti chu anapa ngai ba ka ruri engkol ne na boi thei khop maya ma che kili local chang chuan ai oin ruri chu engkol sakin apuina sa thin khop mai zangkha chu keli a om lo lain kodia le li chu ruri pindana pizza le biar ne nan luta an vai thu khomin biar in chunga pizza nei lai chuan jeiti chu lut thuta an ngai dana chuan broka check in lama ala pui tura an ngai ani jeiti mi chu thinrim wangin alpop popa rori chu panin a biar kin lai le amal chunga pizza chu alak saka pathian mingin engthil nge tia in shiata tia zotin phir pani te chu ennona in unaw pa hi adam tan mek chawani a damdoi a ilaya biar ina thatlo zia in shiani lom ni a tivin thata o jeit biar tlem te a in hian ti nat pha holawang rori tel hian kan lo in tilim mai mai alom kodi chuan lo ti vata nat pha te renge tuna biar le pizza hi chhuah pui ngal wat ro u hetiang in tilai kaman chhuah le chewani ve chuan in unaw pa hi in mu ka phal sak to holawang cheu in she chiang em ti in akong a akutum chungin thinrim zetina meltona ole ka pi ti rual thutin an biar le pizza chu an la a kunlap chungin kodi le li chu anin zui chuak ta na a jeiti chu roria lam hoile in nangpo puan kha sin thala muthil tu mangche tia kong kharlama panlai chuan roria o hria ta wang chuan ading le chuta jeit kalomi o engwangin mo hoile pa mit kau sana kin jeiti chuan a zot le ta min engkol that ema wang hian mole ka dam lo changa kanu min engkol thin dan min hria chhuat tira kanu po khan min ngai to thin ema wangin min engkol po in akhir thei khop mai kan vai hian kan farnu angin kan en vek chi a brok ero chu ka soitel lawania roria thu soile a endana siam ni chuan engtin nge alaka an athin ring ring theang ni inwai hian ka ngai to vek cheulom nangle yu naw pa te pani hi kanu tha ang che in ka en chewa keipo fasha in ka seliana chungte le pian pui u naw ka nei ngai lo nangni ka mu nu cheu hian ka nei ngai lo nia ka in ngai ni le tuna chuan chol hadam to ro le atile a le ko ti po a nu ni rei vak lo chung chu jeiti tlon lung oi tumin an ti the ang an ti ve a in ti file e rong bol po an the ang an ti ve zela brok po an thil ti swal chu an shila anaw ten jeiti ngai dam na hlo chhuah tuma an beina sajia mu chuan alom ril ru khop mai diktak chuan phirte chuan an laka jeiti chu athin rim tak tak lo ti an hriat ba ka arei don lo ti an hre thiam deuh thawa brok po in a soilang du chuang lo an napa ngai ba ka in chung che thlenga an puina chata wang chuan jeiti tan po a hadam thlak phian brok tan chuan thil tha le lo mum ber chu nilengin ha takin na thokin rori engkol nen jeiti ha in boi biao ma se an mut pindani ro thasui alanga biao zel hi ani an mut pindana ero thasui alanga biao zel hi ani roria damdoi in atanga an hruai ho atanga kar ni aral nu chuan jeiti chu khopuya in chung mamo lam khom turina in khal chuak le ta a
a leitur lak khawm sa chu poisa pek na lama chuan kalpuin a en dik tira poisa pek na hmuna chuan sem alo thu a jeti a hmu chuan nelawm zetin alo nui vur vura good morning Jade voin lam engei an le alo ti a ka lutuk kalome nang zawk tin alo chang let vata keipo ka tha enge rori po an zel adam chak khop mai ma se ni rei vak lo chu dam chian nan mu tha dam alama mo ang chumi hnuah chuan a hna thaw lai te pawh zawi zawin a chhun zawm le thei to ang chu o thil ka hre chuak zawk mai mani deuh khan mi pakhatin a ron zawng che asin sema chuan a ti thuta tak tak mo ka thian te zinga mi tu emo ani don chu kareni hnena khan khua a ka kalo kal tur thu ka hril taka lawm a ti liam phuata nilo kareni po nilo kala hmu ngai lo ani tlat I thalaw min en tira ka hriat mi ini em tin min zota a in soidan chuan California atang local I thian hlue nei thu a in soya Jeti chuan atu khum sam chu ading hal sungin a hria a chala thlan phim aron bol tak tak ngala a hminga hril che em ti in a zot thei hrama ka zota ma se min chang lovin akal chhuah le ngal daya kan khua alo kal le huna ron cholin aron hmu tur thu che a soya sem chuan atile a Jeti chuan a chil chu sakti hmel zetin a lem khola ingang hmel punge ni renga pahmel thazet mai ania kumsom thum panga vel bor ani hmel asanga rialam deule samdum lamania a bek samiro awar phau a motoron khalpo achang kang khop mai sports car inga moni berti lamani Jeti chu athidang mai donina inhria kakal to mai enge tina thils leisa ho chu akhaya rangzetin dora tang chuan a chuak ta ngala a motora a thil vel a hlan lu zo chuan a hmu paltakin tina hoi kwal hmasa te a ama kha aningot thelawang ama ang deuh tu emo tak an ni zawkang tia ngai to chuan ama le ama a in hnem chop mai ani ti a in hri chiang biau loisi seman a hmel le pian phung a soidana tang khan ama nge ani ti zebro lawin a hri chiang in lampana Jeti a in khal hon chu a motor dar thalang chu zui tu anom hlak takin a thlek non sika ina thlen hnuwa zanria tur a buat sei lai te chuan launa in a tirila a tham renga tlangwal te an lo ho po chuan tongkam ni khat ba kin a lo belo zanria a pe hnu chi a an identify zo an ron lut hloma brokhi a lo hot lai ber zia thin Jeti bula ron kal nain a identify main a ti thin dan pa ngain han fo mai atum chu alo nara thil dik lawa mem ni ti in alaka a thingrim na ane ni hlau takin azota ifo ka du lawa wang ngot khan thil dik lawa mani khir don em ni kalla an identify ro le zanria ka pe to ania ti in Jeti chuan alo changa brok chuan anaw ti chu zo na zo mel takina mel kwala anni ho chuan angai na shelo zetin andaran lo san a kluma eng thilin nge ti buai ti an shebi klat lawani in chunga chawin a in bwal hnuwa thom hnufai eng belwata hemini zet hi chu kholum nen ina lu main sakur ina an ek zong athian fai le veka a thlan rim nen arim po a cheviawani rori po khuma tanga thau chhuakin a unaw te bula cho akil ve thei to a ma sela indim ero alangai biau mai brok chu cho eido kan kilin a thu thlave a anei tur Jetin aswa mulmul chuan ama thleng tur a in lak tel ve lo te hre thiam ngala ye ve don la vem ni ti ina zota karila tram lawa ti ringotin a changa broka thleng tur chu ama chop sakin Jeti chu thleng sil na lama le in bel le thir bel te chu asil chhun zom molmola in thom no fai sa in khuma ka da vika ada na hmuna in da theu ka be se nia ati ngala unaw pali te chu an ngoi thapa Jeti mut a thalo hle ani ti an hre thiam vek li chu dokana chuan bok dewin a unaw te hriat tur tok lekin a thlatin thinei a in tan ani mai lawang mo a ti su tu Jeti na hriat phak lo an rin lain a lo hre pha niang a ron puak chhuak ta nge lalpa le meichhi an tong tleme mo thilan ei cha lo piang hian mi paho hian an thinei wanga in ngai zelem nia in ei kham huna in eina thleng te kha asil na hmuna lo da mai ula nakina ka sil mayang ti in chawka tang chuan chak zitin a chuak ta daya in chunga chawin an mut pindana alut ta daya phirte chuan brok chu an mil thapa engthil nge mo achunga iti chia le ti in dem hmel zitin kodi chuan azot ngala
engma ka tilo zinga ka chhuah lai po khan engki ma thavek sia han zui chawa han ti pui po du viau ma ila in beng dai ri deuh se ka du bok sia nangni hian a thin tirim le tilung oi lo zong in tong emo thil ti emo in nei lo tak tak mo ti in a zot le ta an vai chuan an lu an thing nara an vai chuan je ti om dan te thu chuan a ti hril hai vek khatiang khan om ngai mi a si lova brok chuan darkar khat vel a nga nu chuan in chungah chuan a chho ve ta nge a alu main je kong khar a ki kar kara je kalo lut lok thengem ti in kong khar chu hongin alu ta je ti chu tuk ver lam hoin alo thu a I pindanania I du iti thelom alo ti bung ngata brok chu abula kalphein ama bang hengin avadinga kan pahnia kan pindan anga ngai hi ka du jok ati chuan je ti chuan a chang lo enge moti boy tu cha om ti ka hria a eng thil nge hriat ka du ani ati chhunzum ngala tuna chuan engma soi ka pe ri lo khonga in min kal san la ke ma in minom ti ri te ka theilo lawm je ti chu tho chhuakin akal son ngala ani ikal son du lo chuan ke ma zo khi kal son ma yange akal son tur che chu abana man betin eng thil nge I chunga hian thlenga min bia I du lo na chan ka biak du ri lo che wangin mole rok chuan beidong zetin asama tuai puata nangpo in ilaka in hong turin min ti thina ka in hong reng bok tuna chuan kalaka in hong ve in eng thilin nge ti boy chemin hril hun ani ve to enge mo thil ti sual emo soipal emo ka nem ni atita hota neilo nangma wanga ni lo ani chuan eng thil nge ti in a vin let to ara je ti chu in herin akuta kuang ko a helai mun atanga ka chhuah hi a hun to in ka hriani atita nge a athu choi chuan brok chu a thon ema wangin atira chuan soi mai tur a hrelo chu tiang thu chu a hriat a in be seilo lutuk boka aning kar a nget to viau emo atia eng thil nge mo I soi ta le ati ta ringota je ti chuan amit tuit lamai tur chu a khap let faka ka kal chhuah a hun to in ka hria ani ka tum le ka be se a in helai hmuna hian ka cham rei to lutuk ati ringota brok aril runat dan chu thua han soi fia thiam mai chi ani lo min hmangai thu kha I soi emo ka tia ati chuai ra ya ni e ka hmangai che lom ma che ka kal bawanga ani chu thu a hriat mi chuan phatsan ni in a in hria a selbin aning kar ati to tum ai khan na ti jok ema bangin a thin rim chu a puak chuak ta a mangai na iti mo ka oi thelo chennan le ria nan min hmang tangka in enga ma min lo ngai tak tak lo ani hi kalla min chhuah san ta che nang hi mei chhinang ka hriat ti a in ilo tha in ilo dang lambik chuang mi alo I du le mamo munan min hmanga inin to hnuwa min kalsanin minang khongai thlak tak bum tur I zong le anga tiro I thil ho hi thian fai vekin I bek siam la hilai tang hian chhuwa rang mai ro ati thota phirti po chuan in hnuai thut khom na pindan atang chuan anin hnial in hau thom zong chu an lo hre pha ve veka broka man mo je ta lo chuk thla a po na chuak lang ta dai po chungo ringin an lo en topa an thu hria chu an oi theilo jok je ti chhuah tum le ol sam taka brokan akal tir mai thei chu an pathum chuan thil thleng mek chu dan ngei an du a an u nau pa pona chuak an u nau pa pona chuak an vazon chuan ani chu bathlara biar domin alo thua helaya thuringot chung hian ikal tir ngot theilawang li chuan ati ngala a u nau dangte pahni chu abula an ron ding ve a eng thil nge ti tura min du te hrepa a chhuah du thu a soya kadang ngot thei hleinem alaka kan lo in nam hnoi hi kan thil ti swalian takani hi nangni po atirte akhan lo chhur lek lo turin nia ni e kan chhor chu ani nge lom ma se nang hian I hmangai tak tak ani chuan I be ngei turani I kaltir ani chuan I dam chhungin in chhir to nge yang tingai na ka hrelo ani thu hriat nuam lo tak tak mangin kalo an khum to sia enge ti tur po ka hre to lawani ani chuan ngai dam dil la atul ani chuan thing thi chung po in dil ma yang che thola atlai main han be wat ro ti pain li chuan abiar kin lai chu alak saka ni e phirti hian an soi dikani akal tir thei ngai lawang man mo zetin step pani kalkan popin in chunga chuan man mo zetin atlan chhole a mut pindana lu chuan je chuan a suitcase sa thum no lo rem lut meka broka lut alo en chuan amite chu atana sin veka kun chungin a suitcase chu akal mala lungai su kal chuak turin ka in pe to e alo ti tria ka
brok chuan jei ti chu a hnai ruaka a suitcase ken lai chu lak sakina da thla a jei khoya ma ikal don lo kanin mangai tuna eng thil po in tiwa chema che kan pani in kan ma chhon du nang min chhuah san turin ka ti theila wang che nilo ka ngen jok che ani ma se milo mai velo ani ero chuan tu na hian min hril ngal la ka kalti rang che jeti mi chu mi tuin a bual khata aril ru a ke som vekin a hria ka hmangai che lawm nang anga hmangai hi kala nei ngai lo vo kala nei ngai lo ani chuan ikalbo don lo ti min hril ro iril ru tu buai tu po min hril la ka tran pui thei nge yang che tim brok chuan a ngen li a jeti chu muang changin khuma thutla in amal chunga akut da chu a khal niap niapa kumrei vak local ta khan Theodore Scott nen hian kan in tonga ke aina upa sheta a hausa le bok waitress na ka tholain kan in hmuwa len chhuah puya min som ta nge a kan in ko patanga thlari vak lova a ina in son lut tur le chen pui turin min som ta nge a ki pu in karem tia kan cheng dun ta nge zeb lova chuan asuma wang chawin ka du in ka kopani thilpek man tau tak tak min perenga thomno man tau tak tak te tlereu te min le sak reng ba ka chol mangin mun sang sanga kan jin kwal thin boka mi then khat po in asum chau do tin min soi thina ama du lovin ani sum chau uma min pu thin po adik vek thau mai na se no pangte in mani ka in engkol seliana hun rei tak har sa taka thin khan ka duang sum le pai khoral mai tur ka nei thei tamia wa thomno la ka du nein enge ka eyang ti ngai tua ka ngai talo boka ani chuan enga tinge i chhuah san sia abula ka omrei tel khan ka thil ti hi adik lawani ti ka ngai tua chhuah ba ka thil swal na satak ti ni in ka in hreta zela ka mangai lo awangin ka chhuah san tur thu po ka hril nge ani po in min mai bik chuan lo thu a soi ve thawa a thian te le asum don puite mit moa mirin tla le me chikuk kwal mai ani lo ti lan ti nan min mang tangkai ve thau ti po min hril nge ka chhuah san tur thu ka choi khan a thin rim ta hle a min kaltir a phal lawani chhuah san ka tumin na satakin kudmin thlaka a dot le a omani chuan khoya ma kal theilo tura min siam tur thu min shilin min baw nge kumhni kal ta thleng khan a hmu phak lawa ka oma phal lawa khoya emo a hna wang a jin chhuah ngai tumpu in a mi chhorte a lo hlana ka kalbo lo nan min ven ti renga min veng tura chhor pakhat in tura muthil na ka pol saka ka ngak wang phota a muthil hnuwa ka tlan chuak theita ni a thil min le sakle min pek zong ka kal san veka tlereu thom hno le kar thlengin ba sing khopui ka chhuah san theina tur le kar man tlom te le na tur dai poisa safe a da tlem te ero kala chuaka brok chu jei ti thutna khuma abula thu thlawe a dara kwa ngala chu tianga kuta thlak che chu pui ka ti hle mai mi pa chuan me che chunga kutan lek tur ani lo reng ma se ka hriat thiam lo chu tiang thil i lo ti to chuan enge tu na kan pani inkara hian omzia ani a thil te chu kan ti swal thei veka I thil lo ti to awang chuan kanga idam thei lo che iring zo kem ni tin zot leta jei ti chuan alu lo thinga chu tiang lamani lo voina khwa thil lei tura ka kal khan seiman mi pa pakhat khwa lo kalin keima min zon thu min lo shila a hming a hril lo na chungin a pian le a hmel om dan soi khan Theodore nge ni ti ka hritlatani mi hlawm takani a keima awangin nang le inaw te hian boina le har sana in to pha ang ti ka hlawa chu wang chuan kalbo mai a thabir in ka hria ani poi ka ti khup mai nang le phir de she om ti taka om tir cheu hi ka tum mi alawania atimol mula brok chuan alama pot na ina kwa beta a thaveke lungai mi asu chu mi hring chuan heng lai vela a hmel a ron lan ani vai chuan a in chhir khopang kala ka tang hian ka kalbo tir che in ka ti na tir ngai hau lawang che kalak bautir che in ka ti na tir ngai ho lawang che ti in a hnema jeti chuan mi tui tling piao chungin a mela mi tui tling piao chungin a mela kumhni don aliam to a ton thlenga min la zon rek na chan hi ka hre thiam lawani tuna chuan theng hi lila soizom tori lawang o ti na kun hniama jeti hmuya chuan a fop ta nge a khuma chuan muthariai re in war zetin a fo chunzom bora brok chuan jei ti kor ha lai chu akil na ahmet phel mol mola zaw zeta hongin anute chu a hup sak le chota an nuam ti ri le an thom chuan an mut pin dan chu lo khatin an pahnih thom hno in phel sak vekin a vor to pan thlen in hmaina an chen dun le ta nge a
brok chu chaw zetin jeiti sira chuan a let thla a sam chu duat mel zetin a chul sak hliawa tun tum zet kha chu a ro pui ani hetianga inrem nana section man hi alo nuam hle mai ti fo chi ani don hi a ti hluaya nang ne na in ho hi ka du le to lo jeiti chuan in hi hrai chungin alo ti ve thunga ka hria ka ti tak tak hle ithil ton chanchin min hril du hi ka lawm khop mai kan pahnih in kara hian thuruk engma to lo se ka du ani brok chuan a thi ta nge a chuti lai chuan phirte chu chawka jeiti chhuah mai lawin an lo mangang lu ve viawa refe in hnial thawm an hriat hnuah a re ta wang mai sia tuai mo zok zok hi an in that ta mai ni in ring ve em ti in li chuan a unau te chu en kwala theu lo mai a viau te su an in rem le to zo ka ni chu local ula pon bathlara kan thil in lai kha ichun zom da yang kodi chuan alo ti ve a rori po zu le biar lam in phal sak alani chuang lo chungin ti tur a hriat bik lo wangin a unau te chu a zui chuak ve ta nge a thil thlena tanga ni hni chung chu jeiti chu a thla muang lo hle a theodor aron lang thuta ngem ti hlau thong reng in a om ani ver brok po chuan anau te chu khopuya sema thil omzia zo tura akal chungin jeiti lo thli thlai reng turin a hrila sema hna chuan brok chuan thil omzia tlem a hril baka a hmule ani hlau chuan ama ron hria tirwat turin a cha a karaliam hnuah po theodor chu ala re tak wang chuan jeiti chuan a beidong ta nge ani a ring hman hial rori chu in lama ala om ri a pon lama na thok ve tur chuan ni reivak lo ala mamo ani ina om chu aning to khop maya a unau te bula sakur chung chuanga kal chhuah the a chak to hle ani chu mini chuan ni asa tha in khua lum khop mai jeiti chuan a thom su kho chu ati rona man ai chuan ti in pona zar chuaka a top bera jeans ki kor a pholai tak chuan BMW car hi an lampanin aron tlana abul hnai luka dingin a chunga tanga theodor aron pen chuakin alamaron pan lai mu chuan cheson thelavin adin na ngaya ading khong taringa jeit ila danglam lo kher mai ti pain theodor chuan jeiti kilera tanga chip thleng amel kwala engtin nge minron zon mu thea tia zo chuan jeiti chu hlawa wangin a hmuya khur data o duta kumni chung zet ka chui kwal to chemole i omna nia ka hriat karon hnai to hle tia i local bo le man zela hilai hmuna i cheng rei to ti ka hriatin mak ka ti hle zok mai ka hriat danin tlangwai pali i chen pui ni in kalo hria a hetiang mi ini lo ti lo hria ila chuan kan chen dun lai khan arwala mi papali i mut pui turin rem karwa thei reng sia ngei om zitina ti chuaka chutiang ani lo nang mi te nompa hilai hmuna hian an erong bol tur le in engkol tura omasin kani engwanga hilai hmuna ron kal nge ni ti thut pain jeiti chu atol hnung dora nangma wangin kalokal mole hruai ho che katuma ishe swal na sa ni chu inena kaloki le doang ti hi engthilin nge rin tir che a chan thatok nein ka chhuah san na chepo kumni aliam to a chuti chung chuan tun thlengin i hnena kirle turin engwanga min du nge ini a kan chen dun lai khan kata chau ini reng tur thu ka hril che kha khali kha ka hming kalozia kha ka ti swalani tuna chuan bultan that le ka du a thil a har sa zong in kalpui tum lovin minzui ngal la a thang in chunga lulia i thomhno le bungwa la kher po angai lo thomhno emo imamo engkim chu kan le vek thenia jeiti chuan alu wa thinga ibula khoya ma kakal don reng lo ati lai chuan che son ma in theodor chu ama tak rondingin akut pakhatin ashoka arek chota ka thinrima ka che dan i hriat vek kha min ti thinrim mi asuang che ati lai tak chuan a hnung lama thinrim ori a hriat thuta wangin theodor chuan je ki shok are lai chu thlain ori lo chuan lam chu an hoi ngal wata thangal vadro ani lo chuan ilu kha ka kap dar ve kang tin rori chu aron aw tuara asilai kin lai chuan theodor chu ka mai in ringin a tin ran bok amu hi lai thawin pon lama hoi chhuah che in thilom dana ron hmu a asilai chu watin pon bathlara aron tlan chuak ani jeit kabula hian ron kalvat ro ti na awa jeiti chuan theodor kalpel pa chuan ka chunga thu neina pakhat ma inei to lo chu wang chuan kalbo nga lang che ti pa in rori omna lam chu apan tum lai tak chuan abana aman chuta jeiti kal son tum lai chuan ani chu alo nui hoka
katlo mai tur angai ngai ni chuan itisual chiang khopang he mite nom ho hi ibula anom reng don lavania ti pa ina ban von na chu roria silai tiri khap a hria chuan a thla ta nge a kalau ki le thuayang jeiti chu roria bula adin hnuah chuan ka hril non to lawang che puwa kan chena hmun atang hian kalbo wang ro hilai vela hian i hmel po kharon in lan to ngai suang che tin rori chuan a vau zuia Theodor chuan thinrim hmel zetina mel leta kakalang ma se tun hi min hmu hnu na ber tur ani lo ti lo hriang che u ati zuia akara luta atlan liam thleng chu an thlir zuia khapa kha emni tia zo pa in rori chuan asilai chu ada thla a ni e ama chu ani kha kalau ki leang ati chuan alo kal le nge yang min la ti buai reng chan hi ka shelo reng a hmel tha in hausa hle sia adu phut chuan nei che chi sang a kop thei reng sia kalaka hian engthil te shep nge adu niang le je ti chuan a tinia ni a mi pa zong in ibula om an du chan hi ke chuan ka hre thiamalom kan u nau pa hi mi pawan nei berani ti pa arorian je ti ava en chuan a ril ru ha bangin tulek lek ti shaina dom bata akwa wanga lungai mi asu kanwa in beng him tur che in min nelom brokalo ho huna ani khachu ti dan tur angai to fil vek mayang ti in hnema je chuan alu chu rori dara ngat wanga keima wanga nang ni u nau hian nat ne le har sana in to hi ka du lawani engang chi in nge Theodor hian chet aron lak don ti shelo kila ka tingot mai tharum chuan engtin ma atingam don lo chewa me chelaka bak ani khan tharum amangam lo achan po antilet be thelo te ashiat wangania kongdang enge mutakin be dan tur cheu angai to don ti ka shilok bek ani ati sep sepa min ti buai turin engma ti the nei hleinem khomi pui zong kan lama an tanga min be po tum se ke mani chau min be ni lovin mi zong a hmel ma asiam don ti na ni mai rori chuan atile a jeti chu alu bu ngatin khuma muwa ha la chol hadam ri tur ini sin teulo mudreng hi kaning tol to sakor chunga kala chuang thei ri lo ti hriat kha ma se chekin lama kalin kawati fai mai mayange chu bak ka unau te pui theina kala nei ri si lawa nangma om I hu phurem nge brok ko turin mi katir mai dom ti in rori chuan nei to hmel zetina zota nilove angai lo ka thalom an hathok lai ti boy angai love ma se kalu hi nuam che lawa re lo te ka han muzal lo kange nangbo thok na salo la o je ti chuan lo ti let wata thok na salawang ka tiama che tia chan hu chuan je ti in chung lu chu athlir chu itaringa ti theine lo ma se kha mi hring phiang sin khan ati hlau tak zitani ti rori chuan ami ta tangin a hre the brok lo ho vele lo hril vek po atum ru hle tlai lo ni chuan rori chek ina alo online au nau te ho chu an na tho na hmuna tang chuan an ron kir ta hloma na I tho hi je ti na hria em tim brok chuan a sakura tanga chuk thlak pa chuan rori chu azot ngala hria e alom vak lo nangin na tlem tal ka tho tan a hun be to ti ka shila hilai zim te ba khi engma thil dang ka ti chuang hleinem chuan brok in chung ilu main thil enga mo hril che ka du'a rori chuan ti ngala li le ko di po chuan rori thu soi hre chakin anon pan hnai ve bata khami hring Theodor Scott kha alo kala jeti aron bawa abula hruai ho tumin aron nor luya iril ru ti halola ka chilai nen kalo hnut kyang thei sha me ma se alo kile wat tur thua soya mite nom le jak thelo takani jeti chuan alo kile huna kan laka boina enge motak aron siam aring tlata rori thu soi an ashia chi chuan brok chuan thinrim bangin athisen chu aron lum ngal pop in a hria jeti chu a tha em ti na zot bata ka tha chu atia ma se a hlau mel tak zetani ani chuan sakor kha lo ngai ben chhun zom ula jeti chu enge an ti hre turin ka lo walut ma sa ange tin in lampan chuan atlan ngala in hnung lama tang chuan kong khar apana in chunga lu mai na phekhok a phelte te a chauka lu chuan jeti chuan janri alo buat sei meka broka thoma hria chuan ron hoile tin aron lui sak nangin amita ero hlauna ala mu the abula kal nain anhung lama tangin akonga awakwa chota rorian Theodor aron kal thu min shila jeti chuan thil ti lai chu top chu tin broka ma chon tur chuan in her ngala alo kir le don ani boina thlen sak cheu hi ka du lawa keima wangin nanna in to kang ti ka hlawani
alo ki le hmain kal bawila athat mai ka ring fanani brok chuan je ti ko kia akut da ina soina ka khatiang zonga ithil soi kha ka du mi alawania kumkhwa in itlan chereng theidon chuang lawa tuna chuan I hma chon a hun ve to ani imal don reng lo kele phirte kan ba in ilama kan tang vek don alom ka hmangai em chi a ke hian ka kaltir mai thei che ring em ni broka thu soi wang chuan je ti chu anui saka a soyang chi kha thiu dor po in a soya ma che brokan a soi chuan hmangai na atel ba ka ama thunun tuma wanga soi ani ve tlat lo ring love min kaltir don lo ti ka hrialom I soi dikani tuna chuan ka tlan chhia zel hi a hun to lawani min ti du da tur le a thu om turin ka imphal to bik lawang ati ve ta a kanula thu soi dan tur dik tak ani e ti supa in brok chu kun hniamin war zetin a fob le tangenge a ente u nau te u hei mu nom chwa hun ani ome chawka run lu pain ri chuan ati hluaya thu thlenga an thu ngal sapa la top mai te su ke mani lama tang chuang khatiang in khapoi kan ti shan lawania ati chhun zom zata brok le je ti hmel an mu chuan phirte chu in sum zo lovin an nui ta hoka brok la chhun zom la a top thleng kan la en du lom ti pain ko di chuan anaw te chu an nik fiama je ti chu an bula kal nain an lu a ben sak thlop loma in ngoi bat lo chuan tlai choin ei mi alawang li chuan alu tuai hau pa in fiam thu kan tho ve mai me ni kha ati nang nga brok chuan anaw te ho hmel a mu chuan nui chwa lo turin a mu e pet fana je ti chuan anaw chi mom je ten thu an oi nan engti ni moti dan athiam reu hi mak ati viau thin chuan ei kham chuan je ti chuan phir ti chu an tong tam mana hrimnan an eina vel ti fai tur le thlengsil turin a tur luya an hnial ngam lo brok chuan anaw ten je ti thu ai an tho ta ka chuan sakor chung chuan puya somina kal chhuah pui ta daya je ti po sakor chung chuan chu ama ai chuan a thiamin a in ring tok to viau mai phirte laka hian ka khirma ma in ishe ve em ti in je ti chuan a zot phonga ti shan love thu oi an zir angai lom ma se ka hlau thon ber chu thlengsil turin itia I ho huna a aina cha silfai non le tur ineyang ti hi ani a aina sa silfai non le tur ineyang ti hi ani broka soi om zia chu je ti chuan a hrena meu mai ka hrialom ka sil non le vek angai don ti chu ma che poi le nem ti hian ni bula hun or ka man thei pha luya kal thla ka kan pahni chaw thil ti chi enga moti idu em nui vur chungin brok chuan a ti le a je ti chu lu thing nar narina mi ta che drala ente tu na hian tu ber nge nung chang tha zir ngai ta hi mi pa ho hi in lawin ang vek ni hi in ril ruwa thil pakhat chi hi oma brok chu alo nui na sa zwal sawa khaya tunge tung mek hi nangma hi lom zinga tho ve le ka taksa chunga ron lona ka imbol lai po a bol ina ron lut bezel ma se ka soi sial me alawania alautia je ti chu nui chungina hoi son ta de ya tunge dem ngot theang brok hi ko boy nal le chilau zet ani a taksa u khar le tha ruinga zet tenen kor ha emo halawe mo a en ringot po hian a it ngoi ngot reng mai ania ruak veka an mo thin hu hian a chunga hanlon mai a ol sama atopa an mamo anin peton le nge thin ni han man tan nan an nuam ber alo ni bok nen an in omna atanga mel nga vel je sakur nen anin khal nu chuan an ding ta a brok chuan atopa chuan dan kenaran buna mun hlui chu tu emo in an lei ta nge ni hmel ati hluta je ti chuan broka en nalam awa hoi chuan in siam tha I mi then khat na an lo thok mola brokan tungi alei tu hria tuma babiak adu thua sui chuan azui ve ngal wata na thok jinga pakhat chuan chibaile tu emoron in son turan omem ni ti in brok chuan zota o ome voin khan an shal fela ani tu thar hiang kar le ron lo ngala du sia a thalo lai siam thaturin min chorani hi ti na lo changa brok chuan alu bu ngatin mun nuam le moi tak ani te lul nen an shal fel har lu tu khimak ka tingot mai lua thei tura siam thale vek tur chuan tho tur atam to via wang ti po ka hrethiamani ati a ngai tam shan love ti file bathar malam siam that ba ki angai vak lo lati ti du via ma ila na tu ka bong ro then khat alo thleng mai dona chumi ma chuan lo siam that man kan du dewa chupa chuan ati le a apoi hleinem thil pakhat le chia tunge leitu ni renga ti imbrok chuan zot le shama
Kashibik lo mimal indor na ni wangin tunge nei tu thar hi min shil mi alawa kakal pho tange kanin mule donia ti in chu pa chu akal son ta a sakor chu pot herin an kal son nu chuan je ti chuan mun nuam le nal takani hi le ati hluaya anei tu te hi nu pa upato tak an ni thina ma che anu pui thi hnuwa kumhni kalta khan den kan chu khopui lama apem tataya a mun hi azaw lutuk lo nangin midang puina nen an in hi an mani in an sa a amale anu pui an chol hnuwa khopuya bar an nei tel bok nem chuti lai chuan anu pui in kan sarna na ave ta sia a inkul nan bar chu a shala in lama anin enkul ta ani keima hian aram hi phirte an puitlin deuh hle khuna kalianga keiman lo in tuna kan in hi chu an kuta ka dang ti in ka ngai to thina tim brok chuan a shila ani le nga tinge hun thai nei lai le mai lova ka soi om zia chu ita ni chuan la lua theiri lo ma ula manchoi midang po i lua tir thei reng sia tin je chuan lo zot wata kum tam tak chungan zuar to alom leika tum renga tunge anei tu thar chu ka hre chak ngot mai relote a kan la hремai turanga yang atai to viawa inlama kir toila that karing iril ru thlakin luikama kala engamo kan pahni chawati tur kan nei khati idu te ni lo chuan fiam pa in chi mom chi tin brok chuan ati le khera zanina chuan ni love hunrem changa ni danga ni mai ro se tia chan pa in je ti chuan amita siai khum zewa asakor chu pot herin akal san ta daya brok chuan ron phawatin asira asakor chu akal tira jet thil ka ngai to mai maya kan pahni hian len chhuah duna zanre ei duna lamna hmuna kalte hun to biawin ka hria ania jeti chu hlim se tanui hakhakin engtika nge mi hruai chuang o ti in kalo ngai to na sa thei reng ani alo ti sepa ani chuan nak tu zana leng chhuak du nila thumnunal le sexy deuh in belang che ani lo pu in manzana lamna hmuna i hak po kha i ha theang chu phur che tin brok chuan atita a brok chu ri pindana in siam turina chuk daya kor chung nen nal taka in chin je ti phut zoka tumani new year ka achen laya ani tinuna betlat pakhat kha ani thina sut man tau tak tak nen ni tina in che thina ni kha zan ina ha ka tan hian ati faitir nge ni restaurant changkang taka hruai du a kalpui tumla chu alun viau nangin anei tu pa hi anran rwal le sak thin tu ani awangin hun re lote chawom tia po dokan haulo ngai lovin ati fel thei hlawani wow unau pale ilandan chuan dollar mak doi tam tak nei anga lom le kodi chuan alo ti hluaya anawin alo fakawang chuan alai leklekin a in sia amain hetianga in che hina te nan la mungai mi alo tlatani asu thak manza dik tak hi an kar khatlo chu ain atam jok dai ani ti hringat pheise chu ni khoshelovin an tlu hia lang chu kalome ka in che dan hian je ti ru a nein ringem ti na naw te chu aron le te a ti reng mai tho chama atluk palvei chuan kan pathum jinga tu emo ber hian akka a ha min thok kan pe mai ani ang chu li chuan chi mom je tanui sang chungin alo ti man mo a chu tianga akka ham tu chu keima chi kani o tia chan pe im brok chuan amita siai zawa ka han chowanga engin nge ti khotlai em ka han en to zo ka nge ati chhun zoma an kalna tura mun a haulo khi an ina tanga dar kar khat don lai kal ani awangin tlai hlawani kailona cholai chuan su ne na indwang zai nuama ti thin zia angai to a angai rum mai kha hun lai kha chuan khopui nun khanwam ati a ma se thintla nun zalen le hadam rai po hi angai na viau thau mai tuna phei chuan anuna je ti aron lut to a anun ati fam ki mani ni a thinlung zong in a mangaya engtik ni emo chuan anupuya ala siam nge yang ti ina ngai to a broka an mut pindana aron lu lai chu je ti chuan alo en renga amuza se alo bun me kani broka in thuam dan mu chia chuan analin ai om atilu tuk chu ti sachana wangin ake korte a hu hal hlapin a hria aza om ati tak zet bok a thok te chu arangin a o ma che dot dotin a hre hial hetiang khop hian mi pa in thuam na hian a thinlung ati boy thenga in a ringlo wow in chei pe bek to ni mo su chu in me kher mai khatiang khan in chei zeula thang alo ti hliaya broka mitin amuza seibun amal lama apot chholai chu en renga ni ti a hrewe kara ake kor kap chunga ami patna tho twal twal mu chuan ati sachana akai thawani ti a hria
a danin alaka na a thokna sa theile ti a in hriat hian thil ti thei tareu hian jeiti chu a in hriat pha jeitin it the ang bera amoja se amal lama apo chholai chuan bruk chu a chala thlan fim a bol tok tok thei hial a kut chuan a kor hong chu a pot thol te a kha kor I hak ka hmu tum khan moja se ibun tel om reng ka hrimia lo ati tangota jeiti chuan amel chawa sexy theang berin anui lui saka broko dana hmu chuan nuam ti zetin abop chu akhai kang zwal sawa muang changin aput chho tiala nia ka bun tel lo atharani hi naliti zong ni em nau zetin ati hala brok chuan a hmui chu alia khu te a te reng mai nal ka ti lutuk tlat it lutuka ina zo gila ka phel sakle thei zo kangche ati lai chuan akil nge na chuan akil khapa he me cha je thi chuan ami patna ti tho zo dana thiam tak zitani athil ti me khi a in hre chiang lutuk ma a phei khok sang zit in tholpa chuan nilave ko boy min hruai chhuah in tiam to kha ma se I fel veo chuan kan hole huna I phel ka phal sak nge yang che chuba ka kan ho konga emo kholaya idin thut pon a poilo mai the kar nunga 6 man hi kala ti chingai mi alawania ti pa ina thau chhuwa ka bruko ngong or chu asiam that saka isu nen hian inal tak zitani engtin nge hetiang hi kal san the jok le achan le wang chu ishiat to kha idu chu ila munge yang ti imbrok chuan je ti konga akwa nai thuta zanin hian ka kuthi aum le thengem ti ka chiangam talave tuna hian ka momo zia che hi ise thiam lo zo kang o tham supin ati tange a je ti chuan akikur chana ami panna khong to je chu zo sakheu hewa ka hre thiamin ka insha hi I kopui pa hi I thugro ni lo chuan I una pa te hau khwan an munge anga an lo fiam na sale don che nia ati no ngara khatiang I khoi khan min pui lo hle ani tia changim brok chu atol hnung tange a aum hlatwat lo chuan hetianga hnuailam ru tul chung chuan in hnuaia a chuk thla thei hau lawang in hnuai an chuka thut khomna pindan an lu chuan phirte chu an lo in khela an thom an hria chuan hoi chuak watin an lo fai phuk rai hloma in van nal dun telul em li chuan a lo ti chula ron hot lai lutuk lo ula naktu ka sikul kal in ngai dona ina khungin shrem cheu ka du don mi alawania kodi chuan nge om zetin alo ti boka rori chu ron tho chuakin brok ma ron dinga a korip te a kondom a ron thun ru zau boka una pa I payangai I mamo karing tlat ti pa in amita siai zau chuan brok chuan abana lo hnik fiama ole naute u in nui zathlak lo me mai thuoi de min lo om ula mi lo ngak do suang cheu ti in brok chuan je ti kuta ka in kar lama pan puya kar bulan thlen chuan je ti lu nang kong khar a hon sak ngala je ti bula ron thu thlabe ngalin a khu pa brokan a kuta da chuan nuam alo ti ru kher mai a mun thleng turin engtiare nge tlan nga ya karila tram to hle ani je ti chuan ati a darkar khatlan velania nuami ti viau karing achang ka nga a mun pakhat lai phe chu engdul roi chau anda a in ngai zong te tan chuan du thu sam ani hialang ani tu pa nen kanin sia thata wang chau in mun ka hau theya ti na lo chang wata ani chuan nei chha I hruai hnem to viau lo mo ti in je ti chuan a zot le a teu na nang hi ka hruai ma sak berini ti in brok chuan a lo chang wata restaurant an thlen chuan an do kan tur chu tuk verbul mai a omalo ni a broka choi ang che in a yeng chu adul riaya do kana bati chi in rimoi a rifan rai bok champagne bottle burbo ma inda vut mek chu waiter chuan an nawa thli chwa sakin eitur inziana aron petel ngala brok chuan anau chu choi kangin hei hi kamitin a hmu to a khovela me chimel thaber tan hian ka hlane ati supa jeiti puin choi kang ve in keipo he no hi khuvela mi pa ka hriat to a mi thaber le fel bertan ati ve a an do kan vil tu chu ron kal le in an ei du an thlang to em ti aron zota an du zon shil nu chuan akal sona an ni po an ti ti tana brok chuan anu le pa in nei champha akal lo awanga in chhir ziate khamini khan lo hota se anu le pa khathilovin an ladam nge arin thute a shil mol mola jeiti chuan brok ka ku chubon sakin brok nangma le nangma in mo pu turani lo thil thleng tur engma I shelok lova tuma nan shelok heklo tu emo hne na iril ruwa I be chu shil dei to tur che ania ma che kalaka in hongero kalom tak zitani
ti in a hnem malmala brok chuan akut jeitin a bon lam chu mel thla in ni e hrilh tur ka ni ti chu ka in hria lawm ma se aria han soi chuak tur hian ka ngam ngang lova ka dam chhungin ka ril ruwa pain tu hnena ma ka soi ka in ring ngai lova ma se dang lam ta ni hi a hnu dar kar khat chhung chu chotui tak tak an cha te chu ein an champagne po an in zo vek hial brok chuan kan omna pindan pia che hi lam na hmun ania wa zawm ve ilai du em ti in a zota akut chu jeiti lo vuna tan a pe ngala nuam ka tingotang ati hala an lam dun chung chuan brokan a chelna ngit le dam rai si chu nuam a ti kher mai zan ina hilai min hruai wang hian kalom tak zitani hun nuam tak ka hmang theya ni za thlak deuh chu ka hmu masak ber che kha chuan hetiang a in hnai hian kan om the hi ka ring ngai lo hrim hrim ma se dik tak chuan ka hmu masak ber che khan nang hian min hi ple ani ka hmangai che jeiti chuan a ti sep sepa ke hian irin phak ba kan sa in ka hmangai che kan hun ton hi nuam ka ti tak zeta kan pahnia thu soi dun te kan in rin ton dan te hi keimala ma chuan rin omna hi ka ngai poimo ber ani bruk chuan alo ti ve a jeitin amit taka en chuan a thinlunga ke chevekin a hria thil dik lo tak ati ti a in shebok alam lai chu ading chota amit chuan hnuailam melin brok a oma chuan a chum dat tata brok ka ti thelo ni ti pai nein her thuta brok a hril hei zeta ding chu akal san daya jeiti chu pona chhuakin tual zola chuan arsi de neu thlir chhawin ading wanga a hnu loka chuan a hnunglama pen ri a hria chu brok ani ti a hrenghal jeit engthil nge thlenga enga tinge khatiang khan min kal san dai na chan jeiti chu in herim brok chu a ma chona ilaka hian karin omfam kim lawani thil pakhat a hma hril dai to tur che hril kim lo che kala nei ani brok chu aril ru anwam lo kher mai engthil nge alaka ala je fawang le a hlau thawng hle bawk engthil nge min hril kim lo iti chu ni a brok theodor nen khan kan cheng dun sathli ani ringot lova kanin nei hial ani brok chu a tol hnung dora ve kwalin asam chu a hui chho pop popa ding chutin ka oi thelo rin po ka du lo engtin nge chu tiang thu chu min hril lo thei jok ati thota ngai tua po ka du lo awangin soi lo kha tha ka ti zoka ka thil ti aka chuan lo ber ani bok nen thengil vek ka du wang zok ani lalpa le mei che pasal nei lai ka lo mut pui rengamo ati ta vong vonga jeiti chu ama dingin abana avon saka nilave pasal nei lai min mut pui ho lo kanin nei to hleinem kumhni kalta khan kanin then dai to lom hril dai to tur che kania ka ti palani ni e min hril ngei turini min hmai ni chuan min hril turin min ring tok ngei turani enge soi tur po ka hrelo in rin tomna tel lo chuan engang nun le in lai china nget nge kan nei theang brok ka ring che asin ka thu soi hi o engai ni khathil kha kanuna ka ti swalian berani a thei hil ka du ani kha mi hring ne na nu pani kha eng ang chiange i hre thiam phak lowang mi atan nei hlura ka chunga engki ma thu nein min thunun tlat boka keila in ka hlaulum lo chau boka pasal nei to ka ni ti ka hril che chuan amma min en dan ang kan amma min en dan ang kha min en thei to lowang ti ka hlau em boka ani lo po in kanin kar chungchanga i ril ru i thlak mai ka ring boka tin ni brok chuan jeiti biang ton tona wanin amita tak chuan chiang le thuk zetin amel tha a mei che a le lutu karil ru thlak tur chuan ka mai lutuk ma che ani pasala ilo nei to ani po in I hun kal to ani a tuna chuan nang le ke hi tu ma then thei kan ni to lo theodora alo ki le chuan min in then tir atum khopang le tum chin mai mayang mia kan pahnia kan tran dun phot chuan kan chak jok nge yang tin jeiti biang mi tui chu atwai fai saka alu kun hniamin a hmuya a fo sak rual chuan a pot nai sala reife anin fo wang nu chuan a topa bruk chuan a thla ta nge a ho to angle I thom no phel sak vek chung chia ka hnuai mutir che cha khian ka thilo chau to che ni hi ka thilo chau to ani hi an choi dun na pindan lama chuan le in an thil ei man ba ka waiter hlo tu thanem tok tak bruk chuan a pe a an ho konga chuan mun rem chang deuh le fian rial deuh hmangai na han chen pui mai na tur boka chuan a mel deuh chara jeiti ava mel chu chuan a ril ru thlakin a kar hnung jim te a han chet pui chu a du le ta chi alawa an pindana an khum nge ya mun zau jok an nei reng ba ka kar dang lo kal pal thut lo Thawnthu aum lo jok anga ti in angai twale ta zoka
jei ti por boka thudik engki ma hrilta ka chuan aril ru anuam sot lo hril hma po ni si ama hoisan phanan a hman lo tur thu te chu lo hri om tak ania ani nena nun han man dun hi nuam ati tak zeta a hlima a vui khatnan anun na hlim tak tak ani anta na har sana chhumdum na omiro chu theodora ron kalle huna engang chi in nge aron ti buai don ti chau ani to inan thlen chuan ala tlai lutuk lo nangin enga thim vek to dana phirte chu anmu to ti a hriat thei maya in chung an lu cha chuan brok chuan jei ti chu banga nur betin alu chu akut king ni adom beta na sali warzik ina fo ngong nga akut chu la thla in akap kar lama adap thla a aki korte chana a me chiana khoi sak chuan alo hnong chap to jei ti chu nuam ti zetin a room haka brok chuan a thil ti lai chu topin apum kang nula an munna pindan lampanin apom chhauta ngala khumtlanga thuin akor chung ha le akong or chu a phel ngala thing thi chungin jei ti phei khok bun lai chu arwalin a phel sak ngal chak boka amal lama chu chawin amoza sei bun lai chu muang cha ina phel sak sak le riai aya chu tiang che chuan le lampo muang cha a khuma nem mu in aki korte chu a phel sak le ngal nuwa chuata avom thlapo pa aki mora matanga fop chawin akap kar atop chata ale mangina meichana chu asong bor kwala jeti chu nuam ti zeta lo aw that thatina tholop lopa a vorto pathen chuan broka chuan adu tok taria kai thawin a thum no hak lai chu a phel sak mial mi ala jeti po chuan man mo jetin broka kor kil phel atum chu akuta khurna sanen in sum zo lowin a pot ta shoka kor kil chu chuata atla ar chumi nuwa a kong shen phel sak leina om phiar phat maile nalzet mei chu a fo sak pa mol mol bok brokati sa chang na in alu akhat ne lutuk chu a thinlung chu alung phu aranga jeti muin a om zon a fo lai phi chuan alung phu chu a hre thei hial tuna chuan an pahni in an pian tir ang chi a sarwakin anom dun ta brok chuan jeti chu nem mule in a chunga a bokle tange nge a ami pat na a me chiana a thunu riai re chu moina fo bor bor lai chuan hre thei a chunga che tala lai chuan jeti chu au chho lo turin a moe pet fan fana adu to karang le na chunga che lai chuang khuma chelo chumak ati jok hial amai nan khum chu rilaw ma se zanini chuan ari chiang khopang le rei fe nuwa chuan a vor top thleng dunin an taksa chu thanina bwal hu veka broka po tho hle hle in jei ti chunga amut wang wang nu chuan a sira le thla in chaw je ta in kwa chungin tui chetin an mu hil dun tange nge a jei ti chu in su na pindana tlangwa lo thum nu bal tam je suina lo buai piau lai chuang ko di man mo jetin ron tlan lu ta brokan sakor ina arang theyang ber local turina ti chenia aron ti a ka in su zuwa ka local mayang alo tiliam puata nilo tuna ilo kal nga la ngai lom apoi mo lutuk jei ti chu ko di lama hoile tin enge poi mo bia chu ni a darkar khatlek chu min ngak thelo vem ni jei local phot mai te tin ko di chuan an nor le te ta a in su lai chu da in jei ti chu amita chedrala a tha e apoi mo viau anga yang o apoi mo viau anga yang o ani lo chuan choi khama engma in e lo wanga ti ina zui chuaka sakor in lama pan ngala sakor in chung lu chuan rok chuan sakor varnal zet mai lo chul ho ho lai wa mo a awakal naya awa chul ve chuan a thinlung a tuiral vekin a hria o sakor thari nei ni mo anal kher mai enge ming atinghal zung zunga mingala nei hleinem nangma nge ini phuang chu brok chuan alo ti wata keman mo enga tinge kema kherim tia zo tin a mel chu mak thi nei na khat a chan chu mo itani to wangania aming zau ko ka lok sakor min le sakamo atile he ho a amain ka shil to che kha nangma pualin ila nei nge yang ti kha idu zong ani nge ka be se nangma angma in adu omin a zaida mania ati che chuan jeitin lom awanga ataksa aron zuan thut chu atlu lek lek kalom na tuk kangai na zong takani ka khal chwa the hun ka ha hlel to e mai ati chula achunga I thuna tur ka pha chungin aming tur lo ngai to la brok chuan ti paina fob zewa lalfanu angmai na le moi ni a chu wang chuan lalfanu princess ti in ka kawang jeiti chuan lo ti wata brok le jeiti chu an sakor ve ve chuangin pon naman pan ngala princess chu azai damin han engkol vel anuam viau mai chu mak ati hle zok darkar khat chuang fi anin khal kwal nu chuan lui kama cholin an sakor te chu tu an in tira phai twal hnim chunga thu dunin jeiti chuan broka chu amila sakor ka tan min le sakti he kala oi thelo engwanga ka chunga hian tha em nge mo ini le ati le tange nge a
brok po chuan lo nui le tin ka hmangai em wang chemule chu ba ka hilai e chuan nangma pola sakur inei angai lawm ti in a changa alu a toy sakin tuna chuan kogar lukum che imamo ta ati zom zata jeti chu che sunin prokamal chunga a thu thara abanin a ngong a ko a engtin nge lawm thu ka hrilang che ti po ka hrilo ati sepa brok chuan amit hmul kan akin engemaw kong khat chu ka ngai to a thlemo ka jitin ati thop suta a thunna chuan nemmu in jeti chu broka chunga a thu a engtik nia emo lui kambula hmangaina kan la chen du nang ka ti kha a hun alo thlengta in ka hria brok chuan jeti rotna chu a hnial lo na chungin tute emo an lo kalpala hlawa tute emo lo kalim din hmu pal i hlau lo em ni ti in a zota jeti chuan a hmue an pet fan phota a hoi kwal na lama hnim buk sang deuh omna chu a hmu fu a sulai hnim buk so i hmu em ti in a ko hmu a brok chuan a lu bung hatin hmu e ti in a lo chang vara sota son ka vakalanga ka jeans ke kor phel sa in kalo nga kang che minute ni chia hun ine nia ilo kal lo chuang ka ke kor ka hali nga langa zan thleng in ka phel to don lawania thinsak chungin a ti a thau chuak nga la hnim buk omna lam chu a pan ta nga la brok chu zuang tho watin a phei khok a hlipa a ke kor hlipa in rang fe hnim buk lam pan chuan a zui phei ve ngal wata a soyang chin je ti chuan ke kor halovin alo nga reng to a chunga bok thlangalin a bo beta inform mol chungin an thum hnuan hli sak veka ami patna chu a hmun tur taka thunlu tin chulai hnim buk kara chuan an mamo in petunin an che dun sak sawa a topa chuan an thling du rual le dun le ta nge a brok chuan a tho chhuah hma in na sa le war zetin a fob le te a alu ati kan hnu chuan muk zetin jeti chu ena helai hmuna hian kha tiang thil kan ti ka be se lo lutuka inven na ka hmang mi alo ania ati ta supa jeti chu tho kwangin brok pianga chul hawa a thaveke indan na dam doi ka e lawm ilo e thin hlau chu pathian hena lawm thuam ro se ti na tho chhuaka a ke kor chu a hangal mola jeti po a ke kor chhar sakina pe ve ngal bok ke kor ha fel nu chuan jeti chu a thu tha a an sakor te pahnih hnim pet mek te chu an thlir runa ani le indan na lo e lo ta ila rai tai leng tin nge niang tin zota e mia wa engma lungai na turom hleinem tin lo changa ka soi zia chu lo e lo ta ila rai ta sila ilung oi lo ngem fani i du lo bem ni jet du te reng mai engtika emo chuan fa tila nei chu ka du alom ma se fani mai nin ngai zong ti chu anin nei ma support tura ni ti hi ka ngai dan ni a man lai ri ru viau po iti mai the ma se ka ngai dan dik takani i zona chana dik tak i ro chu lo rai pal po ni tala phul to ka wangin ka thilo chawang ti na changa jeti nui barbar mela mu chuan a thu soi chuan a tilom hle ti a she the kan ho a hun to viawin ka hria ti in jeti tho chuak tur chu lo pui pata a fob le zewa ni e zanri e hun don nai to a kan ho wat lo chuan phi te khan an mani e tur lo in siam ve tumin ka chauka an lo swa sam khulo vek palang noi ha kha kin jeti chuan ati chhun zoma i du chuan zan in chu i ol the ania ti paim brok chu sakor chunga chuang kaya jeti chuan noi war chunga bamelin dupa ber hi kamut pui shin po ni mai the ma se na tho tur nei lai ka ni lom e rong bole thil ti fa hi ka hna ni tlata ati a ina e tur siam sa enge mo za ti lum chau ngai ada sa vai na lom ri ru hle a an chu e khama enge mo hmom sum e tur an nei lo chuan phir te hi no pang ang mai in an tumin an hmuen ti por na sa thei hle a chu wangin siam sa ngai le ngi don ani in an thlen chuan brok chuan jeti chu lutlang mai turin ati a ani ero chuan sakor thut pha hli te alangai wangin sakor in lama alut masale te a phirte chuan sakor in kotan lo nga ka jeti in chunga lu felta mo tian unau pa chuan chai tran ngala imel han en chian chuan enge mo van ne na riau ton nei wa angve rorian lo ti chuan a unau dang te chu lo chek hlakin an lo bu ngata ke po ka bial nu lui kama ka shwai ve anga van ne na ka tong ve mai the ni li chuan a unau dang te siai zau pa in lo ti ve thwaya brok chu in herin anau te chu rum zetin a mel kwala engtin nge lui kama kan kal tin shiata enge mu in nei tin zot ngala engma an mu lo nam pathian hne na atong trai ri lu hial jeitin shiat be chuan za awangin a thidang the hialang chu phirte chu an lo chek tlak tlaka lungai su nau pa thil enge mu turin kan ding mi alawania
in sakor kan hmua I phei khok lia kan hmu boka ma che nang ni pahnih hmu tur inom si lo wang khan thil thleng chu kan ngei ruat thiam tamai mole luya thil in tilo ero alom om khop mai han ti vai ula chuan mi ron kal thutin an hmu ngei don chewa tin kodi chuan alo chang ve wat thung ani chuan jeiti bula engma soimi aswang cheu tin awaw loka lungai su kan soi ri hau lawang an ti rual thapa phirti chuan jeiti an fiam ani vai chuan alung oi lovin choi khama ei tur engma asiam sak du don engma asiam sak du lo an hlau ve tho ni chung chu jeiti chu atlangwal ho na thoka an chhuah hnuwa athil ti tur ti zaute te in ama in sakura chuangin aleng chuak ve ta zia princess chunga chuan chu a himin a in ring to ve to yaw maya akal hla em ngai lova ma se mun zalian le re ra maya hante kwal ve hi nuam atiriaw theodora chungchang po athe hil ti to a midang kop anei to ti a hria ta wangin a beidongin a kian san to ni in angai brokan lukhum par ali saktu sakornian an len chua piangin a khum ve ta zia bawk hilai hmuna an nun dan hi nuama ti a ha thak ber chu mi papui tling pali le ama thomno nge suk tur chatlak lawa si hi ni ma seran engkola na tho ha thak zia hria a an na tho hi khopuya ni tin jingdar ria ta tanga tlai dar nga thling tho anga ni lawa achang phei chuan zanlai an tho te angai hial thin pon lama an na tho zong soi tel lo po in palhung thatanga ya sakor chu pek le ran in ti fai zong nen an ei tur siam zawa tilum mai thei turin obena da sa ngala a in su zo hnuwa in chunga ti fai le veka chumi hnuwa kal chhuakin brokaran in ti fai chu pui atuma hei ko boy I buaim kalo pui don che emni broka po ati zia thin dan angin jeiti a hmu chuan alo nui varvara hei ran ek vel kalo ti faya chumi hnuwa bu pol tharlam dali alangaya I pe chuan sakor te kha lo khui faila chu lo peta che tin alo chang wata jeiti jeans ka kor hak ma thazet le a kor hak chin zet chu I zeta melin ami patnala chuan alo sherang khop le ngal a kong fek rat mai le adul thep zai te hamong bor lian nal zet le anu te nal zet te wang chuan ami tala son hlei thelo aran e vela ti fai pa chuan amil zeu zewa sakor a khui fai pa a kor tom chau zeu wanga adul le om ve lang zeu te chu luk zetina ena kor hnuaya halo ero hlawm-3 rukher mai chu ti ni lo se chu a in sum zo to kher lawang anaw te lo ho in an hmu thu tura mai na lo chen pui chu athil du lo ber an hialang chu kordang hatura ti mai adu utu line ama thom no ha soi se lawang a thim rim ziangai to in engma soi lo thazok ti na hmu chi ble ta zoka I thamo ti in je ti chuan alo en ring lai mu fu in a run zota thachi alo ati thum du ta je ti chuan thil ti lai chu cholin ava en pheya enge diglo om shan love hilan dan sexy lu tu ka wang khan ka thil ti lai a karil ru ka pethei thlo lo enge mo thil bol lo zet clear ka ngai to pha ni hi tak mo eng thil bol ho ngei lo ngai to a ti a zo pe na hmun hnuai lama liak zeu chuan broka ngai to na tang at chu ati so san bil le ani ringot ti to su engmo ka ti to lawang felmel je tin je ti chuan alo ti ngara inhung jang ti kun khan I hmui lek to su khate ti khan ka chana I ti so san je shilawang helai bu pol thar chunga mut chi ai thom hlo phel veka I chunga bokin mangai na chen pui chela I du ni in kashamai do na nia o brok tu na chuan I ti thelo ti share reng kha inaw te eng tik lai punan lo ho thereng to ania chim om zeta thlen sak chungina in hera a sakor chu a khui fai chung zom le mial mela an hnung lama tanga brokan a kong a ron kwa thu chuan alo aw thata choi kangin bu pol chunga a the thlat topa a chunga bo zui ngal chuan alo nui ara brok chuan a form hal bora alu kan zawin ani chuan kan man mo angai ni chu ti zui supin a fo chun zom le ngala until ti lai wang chuan phir ti lo ho lai chu an shimi alawa tu emo in aw then khar chuan an thi ti lai chu top chu tin ran in kong khara man hoi rual thuta kong khara rori lo ding chuan ba muta a ron ti wai cheu ka tum wa ni mi alawania ma se enga moron thil du cheu ka neya I lo ngak lok thelo bem ni brok chuan alo ti hlura ni lo nga chi ani lawang ti ka hlawngot mai room hokin brok chu a tho chhuah ka je ti po chu a kai tho ve ngala an pahnih chuan an thom hno le samvela bu pol kai chu an thian fai ngal zung zunga
le eng anga poimo nge ani chi han soite le tim ruk chuan alo tura kan pahnih in soidun ma sapotila athat ka van ring be rori chuan tile sapa eng po isoidu chu jeiti nen kan pahnih hne na soiro kanin kara engma jeb nei kan tumlo brok chuan alo ti muka rori chuan a o thian ma sakhara jeiti hian athu sia thar hi adong song thei me ongem ti a hre chiang tlatlo boina kan unawin khochunga biar in turin kan vakala khochungi puite chuan den kan ran vula nei tu thar ran vulna nei tu thar chanchin an lo soya tunge leiti le aron in sonder to ti thlengin kan hria ani ati tana ani chuan tingei din ringa min hril tlang maila bruk chuan do theilo zeta a unaw pa en chungin tile hluka khathio dors ko tangi kha ani an soidan chuan chol hadam na man adu awangin a poisa fai nga tin ale ni ome arang theang bera in shat du karinga bruk chuan rang zetin jeiti chu a ngo akonga akwa atak sakhur der chu a hre the a en chuan a mel chu adang lo pa brokalam a in chhochia chuan amit a thim riai riaya atutur chu brok chuan rang zetin lo pom wata a thidang ta ngala rang zetin rori chu aron kal hnaya jeti taksa ade chuan lalpa le a vot vikania ati thota brok chuan pom kang nala rang zetin ilama pan pui ngala in chunga muthadam tir wata ngai ani athu sia thian a thong na sa hle ni hi ti in a pom luta in chung an lu chuan thutkhom na pindana kodia le li chu thutkhom na pindana kodia le li chu an lo thuduna jeti chu thuthlenga mutirin tuemu ber khan tuile puan tui bota ti hu achal de nan ron lawat te u ti in out tuara khatia rorian an thinom ron vulna mun le tu chu theodora ani ti aron sei che khan jeti chuan abul vel chu avir moi na hria a thlan fim tla in apumte chu a in let butin engma a hre talawa a hria chhuale ma sak ber chu sofa lo mu in tlangwal pali te chuan ngei tua mel zetin an lo thlir reng ti chu ani jeiti chu amit amen chi a broka mu vel le tho chuakin akwa ngal chota amit tuet la ngal zoi engwanga hilai mun kher ron le nge ani a inga tinge min omtir mai theilo le ati sep sepa broka ang chunga uma alo kwa le chuan a him taria wina in hria a hlimani kashibi lawani boi ma se engi achan le wang ti hi ka chui chuak khopang tin brok chuan nem pa ina bianga fo sak zewa tlima au manom deu tak nu chuan a thlata a kalau ki le ma lo chu tlangwal ho bula hian lo omang che tin brok chuan jeiti chu thla a inga timo khunge kali tuma a chana tur hlau thong zetin jeiti chuan a zota khamiten omzet pa kha muturing ka kaldona nangmale thil dang zong la ka tanga inthiar filim tur le min ti boy lo turin ka shilang iriru ati boy le ti ka hria a chu wang chuan be turingo ting ka kalang ti ina fob zewa anaute ne na chuan miron zui tir mi aswang che u ati ngala jeiti chuan tu eme ber hi hruai phot chuan kalau zui lawang che alo ti ve a tha e ani chuan ko di hi ka hruai ange ati wata roria hruai du viau nangin aladam kor ri a thin rim na thunun zo lawin a in ti nat bil le hlawani an sakor chunga chuang an thenom ran bul na mun an pan lai chuang ko di chuan a u hi a hre chianga ring hle zetin brok chu enin jeiti ne na khan thui tiamania o ati ngata ni e khami hring khan che talama sa ni lo chuan ka thu tiam chu len ka tumalom den kanaran bul na mun hluen ba thlen chuan mi pakhat hi ba thlara thu in na walo dom meka brok chuan chiang zetina in masale te a asang thali a samdum lapani in thomnaman tam ti hria zet alawin bel bok a thomno in bel ang chu new york a chen thin laia alawin bel ve to thina ni ti a hringal theodor chuan zuman tam le changkang zet alo in meka cowboy pani in a in thar laman ron pan meka ni ti alo muloka a hria danin cowboy te hi nelom le thiana ta na siam nuam tak an ni a an thenom thar te po thata ka lo lom thin an ni in a hria chu wang chuan thata ka lo biak tumin alo ena adu a mu ma lo chu hilai mun hi chwa sana tum reng lo chu wang chuan thata ka lo don sona tuma chibai ule hilai mun a mi cheng han mu chu anwam kher mai theodor scott kania kabula hian in turin rondom ve du lom ni ti in alo soma puskot khatianga nelom taka i om kha tu lawang brok chuan alo ti muka min lo hre thiam la ti pa in theodor chuan no ken lai chu a hum het sawa tunge ini ka hria che a engwanga hilai ron om nge ini ti na tho i tum wang ani lo ti te po ka hria
jeti hian nang nen engma in lai china nei adu lawa ala ka tanga in thiar filim a hril tur che in kalau kalani ani lo chuan keima min ma chon zela ngai don ani ati maka o nang hi ni mo rok wek nara kanu puila mut pui thin tu chu amma sabirin nang se hal vervek pa inu pui ni lovin inu pui hluyani iti buai moti na ti tu me mo ani vai chuan ka kutlong hiang ka that khopang che ka soi chian biau ka be se chu wang chuan ilo kalna lama kir le in miron ti buai lo turin ka ron du che ani Theodor chuan anau chung hat thla churin ka soi ve hun hi lo ngak photla kanu puin tunge amut pui thin ti hi kalau chui ve thawa New York na sang tak thokin I lo tling thin le ti le helai mun engkol tur hian ikal san vek ti po imol ka tingut mai che jeti tel lo hiang khoya ma kal ka tum lawa ka nei le le ngei don brok chu a then soka mol chu ke ni lovin nang ma zo khi mole nang ang me che ku thlak le thunun chingmi te nom ne a hian a kir to haulawang ka shilong na che pomin jeti la ka tanga hlataka umang che ti in a sakor chu pot herring korean en chuan in lampani nan le ta a lalpa le khatiang mi te nom zet kha pasala ta na ne mo kodi chuan ti hluaya hun rei tak liam to alom kodi ati swal pala kha mi hring kha me chela ka ku tho ching alo ne awangin a chhuah san ani anin thenna le kha a hming ziak vek to si in tun ataka nei le adu na chan hi ka chu thiam theilo jeti hian a lau hle ti kan hria a chu wangin Scott Khan engemaw achunga ati lo nan kan mit mei reng angai ani ti imbrok chuan anaw chu a hril malmala jeti chu bathlara hle theilovin prok ti lo kir nga kin lo ve kwal seka an hmel hmu ta ka chuan a tho huaya an lampanin rang takin atlan pheya brok po ina hmu ve le sakura tanga zuang thla in lo pom wata ka ngai to lutuk cheu ati sepa brok chuan a biang ton na chil sakina fo banga ama zo ki Theodor la ka tanga ven ngai ni lain alangai to zok chu ani siale in chunga lutila til thleng zong ka hril vekang che ti ina kuta akaya kodi chu sakor boy pui chun zom turin a hril ngal zata an vaya in tur coffee asiam chu domin til thleng chu an soi hawa brok chuan jeti chu abial pa lui thulo soi zong chu a hril chhong veka alandana chuan hilai hmuna omri hi atumani hmela chu wang chuan a hmu phak lawa iom sham mangai don ani kan vai hian kan en thavekanga pakhat talin kan om pui reng bok chianga engma ti atum theilawang ti in jeti chu akwa jeti chu ambroka kaukia lung hatin aril ru chu angwai raya helai vela hian akal kwal ngei dona khopuya thilleya ka kalin ka tong mai theibok ka kalna pianga hmu thei tura omatum dona ka tuar zau khirangem ka shelawani helaya aron in son hian eng thil ber nge ron ti fia atumang le ati sepa ka shebik mai lo nangin masi a chan le wangi ro kan shewa tang ti ka chiang ani ti imbro ka chuan lo chan pa in jeti biang chu aku zung puina toy hewa I chaw mel sia in chunga chawin han mu hadam toro ati supa arem ti nan jeti chuan alu bungata kalute hi anangut ngut mai ni e ka han mu hadamange ti pa in chung lampani na chaw ta ngala in chunga jeti a chawngthu chuan bro ka chu tho chuakin tuk berbula dingin pon la mathlir wanga enge ti tur po ka hre thiam lawani naute u engtik lai puin a mula ka thei don si lawa ran rual thla kwala hral ngai reng bok nen khoi emotir boin Theodor beidon nuwa ka hruai hole zo mai don nge ngai dan siam thiam har ka ti hle mai ti na naute chu a hrila roria chu a thunna tanga thovin brok bula chuan avading ve a chhuah san ngot theilawang che lo chuak ta po ni se kha mi hring khan awum zuyanga azong mule don tho helaya kianga le kan kianga hian a him berin ka hria atita a ni e adikani a mel thatang bokina lulula min kalsana du haulawang keima ka tel ve ni lo phei chuan thil ti tir theilo top turani in chunglama chhowe toila thaang na tu jinga kanin hmule donia tim brok chuan an mut pin dan lama pan chhowe ta a broka an pin dan lulai chuan jeti chu khuma lo thu a broka mela hmu piang hian aril ru anuam huai thin khuma hian lo kalte ti na ba na lo phara brok po thomhno phil zo chuan khumlama pan be ngala khuma lon pa chuan ilungai mel hmu hi hreom ka ti thin khami hring kha ka du dan ang takin hnot bo theila ka tingot mai ati a jeti chuan helai ka thlen chho atang khan ka ingai to chara karil ru siang felin ani min man thei tura ka tum lawa
lawa wangin kabiru don heklau helaya ron awangot hian kanun dan thlak katum lawa ka hlau to tura ni lau ti in nangpo ke ma awang ril ruha taka yo mangai mi alawania alau ti a bui ka mangai em chi a engting lai po in ka ngai tua che hi ka mo phurna ani tlatalom brok chuan alau ti wata ka hrialom ma se kanun dan hi in thunun tir katum lau englai po amin veng tu tur da reng po angai ka timi alawania khopuya ka kalpo in kabul vela midang tam tak anom dona engthil ma atingam lawang ati chuan huai sen ta sot le in ring tok ta sotin a in hria ama po a har deuh ko kina in hria ani le ko boy chungchuan lam kan ti donem ni ang sakor chungchuan mo sakor zin thutpha han buale tur le a chungchuang tur chuan atlai to mam alo mo jeiti chu anui hak haka broka chu khuma ne mu in sakor chungchuan lam ka soi leinem ti in a changa broka chunga thu in a mut kor chu a phel ngal popa chhuata a the thlangala brokan a mai zona jeiti nutinal zet a muta ka chuan a bi patna chuan a hrirang kher mai a konga chuan buanin a le thal thuta ama jok chuan a bo be zui ngal zata in khal idu ammo ani chuan ke hian chaw zeta imuthil ma lo chu i chunga chuangin ka khal zo kang che ati thop suta ni ara le nu chuan jeiti chu khopuya mamolam khom turin akal le tangeya chumini chu abula li awm ni ani awangin motor khal sakina hruaya li chu dordanga pirek le thirling nei bel lei turin akal sanga jeiti chuan in chhung mamo zorna dora chuan midang tam tak anom thoba ngai tom lova ama ina ron lam le ma lo chu adu ang thil alo ti thenge yang ti a hrilfia fe nuwa akal san thei tat chawa athil dula khomin akal kwala athil leisa hawa dalu ngau lai chuan theodor po athil lei ho abo manor chungin a bula ron kal thuta jeiti na mu thut chuan alung phu chu a thlok chuak dorin a hria helai muna mu abei se lo lutuka wangin aphuna sa hle ani eheu jeit ka mule che chu ka valom dang dai be awan lom dang dai bele I that mel he mai in theno ma karon in son to ti lo hria to ngei ka ringa nangle I thian te ho po nodom turin in ron kal kalo be se nia ti na ron bia a karon kal na chan tur ka hre hau lo mai hilai hmuna I ron in son ngot na chan hi engwange po ka hre hek lo alo ti maka helai karon kal nun hun ber khan nuam ka tiriawa he khopui le ami cheng te hi an ngai na tom ka tia chuwang chuan ron in son ka du ta a chol han man nan po a thadon tlata ka ngai na tel telin ka hria helai mun hi yom na tur ani lawa theodor helai mi te hi mi thatak tak vekan ni a an tan har sana bak I thlen don lo helai mun a iron pe ma wang hian I hne na ki le turanga min ngai ni chuan I ti swal khopang engtika emo chuan helai mi te hian engang mi hringe ini an la hre chuak anga ilaka an thato haulawang jeiti chuan a ti faka a dan vela chuan hoi hom biau angin lantum ma se amit mengzau ko ka athim tak khap khapa chuan ani na tik tak aron chuak tran ti a hre mai min biak vel dan chu ka du lo khop mai nang chu ni ila ka fim khur ngotang ani lo po in khai bial pa ko boy phiang sin kha enge mozir tirna kala pehlakang changzetin midang hria hlau si in ati khau fara ani hi ti boy hlek suang che ti in je ti chu a au thota a au ri wang chuan an bul vela mi te chu an ron hoi thap loma chu ti lai tak chuan anom na sira tangin Jackson a aron lang lola jade engki ma thamo ti na ron zot wata Theodor chu in herin Jackson chu anui sanga engki ma thaveke chibai Theodor skota kania nang jogli tia zotin Jackson chibai turin akuta phar chhuah chu alo wan be maya Jackson chuan amhinga thil nu chuan jeiti lam hoin I leitur ilak fil to chuan pon thleng kalo thlang che alo ti ngala ole kalome ka thil lei ho hi aman kan pelo kange kalau kalpuyang che ti in Jackson chuan azui ngala khapa chanchin kha kalau hria a boina asiam sak che em nge broka ka kauzok don ti na zota nilove a boilu tukli nen kan run kala thirlam zorna dora akal luka iron lana wang khan I chunga kalom tak zetani jeiti chuan ati sepa athil lei motora lan lu sak pa in Jackson chuan ama a ilaka ka dana wang khan kha bak ti thei ka nei hleinem ati thave maya chuan jeit khapa kha khopuya hian kal kwalin a in mel hriat tir kwala thian siam tam atum mel khop mai ka ngai na zonga nilawa ami zia le dan chu lem chang riawin ka hretlat
ilaka har sanna engemaw a siama broka le phirte anom lo ni chuan miron ko fatang che ti in a hrilh malmala kalawm lutuk e Jackson chuan chu tiang thil a thlenga ni phut chuan ka ko nge ang che jeiti po chuan ti ve ta a hmalukin Jackson a hi bawng kolin a beitur laka brokan a chan hi mawangin a ril rusual jet khalam le tin mi tha zeta a chuak ta dai ani a ruya thinrim na tur a zong tlat ang te kha ati tangai lo jeiti po in a hma an boruak zong zong theng hilin thian thatak angin a en ve thei to ani li alo thlen ma chu kalo nga puyang che pui ti em lawang chumo tin in thlachung ang reng takin jeiti chu azota kalawm ngotang alo ti thave maya chuti lai chuan dor atangin theodor chu aron chuak ve a thil leisa ho chu amutora hlang lut ve a jeiti te lo ding chu ron tlan pel pa in ngeng mel je tanui chungin ban aron vai zawa li a dor atanga aron chua a an motor lam aron pan lai po chuan jeiti le Jackson chu an lo la ti ti a kha mi hring thu soi zong zong kha broka hril nge yang che o hril tum te re nge jeiti chuan alo ti vata broka laka chuan engma zeb nei atum to lo an pahni in ring ton taka engkim in hril vek zel an tum to miawa Jackson an hena chuan li chu lo nga pui wangin hlawm-3 a hril non le hnuwa in lampan chuan an in khal ho dun ta a in an thlen chuan jeiti chuan a thil le ho chu da felin zanria abuat sai ngala ama theodora aron dinga athu sei zong zong kha abenga arinon tluk tluk atira fel le dam thluam angin aron bia a adai re lo hle si in anu loka miswal le ram hwayang maya a in thla le ran zia te kha broka chunga engemoti atum thu a soi khan aril ru ati bwai khop maya engthil nge ateng tila a hredel si lo zanre elo hun chuan an vai in an ron ho kim ta a cho e sok sokin an e kham a an e na vel ti fa in thlenga sil le veka li hne na engma broka lo la hril lo turin atiloka ama nge in an mut huna hril adu zo kani a hriat rual ruala theodora chhuah chhal tura mai chhana be tura akal chhuah ngal mai a hlawani chon elai khan brok chuan jeiti chu angoi choin engamoti wai tu ani ani ti a hrile dai to ma se tu na chuan thil zot ngal tut tut lawa nga mai a that zo zia hri thiam vek to a an pahnian om phal huna enge ti a hril le mai a ring zanre deuh hnuwa broka bualin atanga lo chua chuan jeiti chu khuma alo mu fel thlap to a korsing te ha in ke korte nen chaw mu a abula mu thla in wanghen pa in a form zewa min hril turin in pe to em le ati thuta jeiti chu meng chaw ko kin engtin nge aril ruwa ve nei ti a hria zel mai ti angai to a e tinge chu te ti ngota engmo ka ti a tia zo pa in brok chuan a form le zawa thil hril tur che ka nei ti engtin nge i hria zo ka imit ta le i taksa che vela mule man hmola min han hril watte i kor hak lai hi phela komo han bol hlak ka chak to te mai ania jeiti chuan a ngonga kwa pa in voina khopuya in chhuma mole kan kal khan theodor alo ve a ati che chuan broka thajam chu a ru tol tola a taksa a khung hal ot engtin nge ti che a soye neem ti na zot bata jeiti chuan thil thlen dan le theodor thu soi zong zong chu a hril veka Jacksona a hun taka aron lan thu le li a thil le alo kir ma lo nga pui thu te hril veka brok ati chevek don che ti a soi khan min ti buai ani brok a thinrim chu a thi sen jam kal lai zong zong a so bul bul ni mai in a hria tuna tak hi chuan a thinrim beng dai nan engemaw han hnek bur tur amamo kher mai ama chu ai ngei to lawa jeiti jok angai to ani ka chunga engthil ma ati theilawang a hausa a i eizon ne emo i hming thatna hi ti chiat atum nge yang tharum a hmang ngai lawa a chang chuan thil dang a hmang thin voi khat po sum don na hau tham te alia chu po tu emo a huat wang ania chu pa chuan a chen na le engkim a hlo vek hialani engthil nge ti don hriat ani lawa film khur viau ero angai ani ati sep sepa brok chuan jeiti mit nong chapa mu chuan a ril ruwa buai hle ani ti a hria a achunga lonin a kut chuan a hmai khua pin a bianga toy sak heu hewa lungai lo turin ka du che ani engkim ama hnobo nan chuan ka buai pui vekang ati buai che emo ati na che hi ka phal ho lawa ama hlatin kan om lui tlat anga ka haide tang tur aniang ani kha helai vela cheng tur chi ani lawa khupuya om tur ani kan va in chak takin kan omanga kan tangtlangin kan in ring ton vek tur ani ti na hnema jeiti chuan engtik lai puin ka ring tlat che lawm ti sap pa in a om chu a ko zong tangin a zot sak riak riaka
tuna hian khuilai nge kan omle ti paina kun hniama o ka hri chhuah le si e ti pa in uar zetin a fopa a kut chuan a kur hak chung chu a zut sak riak riaka a hnu dar kar ni chung chu thil engkim thei hilin an ril ru om chu chhun an taksa duang ti hlotin nan hun an hmanga an thiam angin an taksa ve ve chu hnomna anin pedun le ta nge a atu ka chuan brokole phirte chu khopui te zo ka ran rual da tumin an chhuaka an chhuah lan chuan an bial nu te ho chu ni lenga jeiti lo ompui turin an ti ve thunga brokle anaw te chu tlai chu e ron homan lovin an tlai do na wangin jeiti le nula pathum te chuan an mani ei tur chau anin siama wain bu thanim zet an in zo to boka khopui an ron lu le chuan a tlai to viau maya in an thlen ma in bara kalphut an rota ina hotlang zuk hila a thalo mo tim brok chuan sakura tanga chuk thlak pa in anaw te chu a rona brok jeiti ngai to anga hleinem nula hawan oma an pali in an intilim veri duang karin danin in kan thlen chuan keimania an bet le ngal chutanga zanin chu jeiti lo intilim veri ro se rori chuan ti paina u chu bara chuan an lut ngala an thutvel nu chuan an biar in tur theuan lam ngala bar chunga chuan mi sompanga vela yan la oma mi then khatte ne na bara thua zu lo la in chu tunge ni angle atira chuan theodora ombeti an shemi alawa an waitress in tura rompek bel le chuan brok chuan pui ka ti hle mai khatiang kha in turin kalam lo tlat ati a sulai tlangwal thu son helai bara zong te hi alei sak veka nangni po petur chewin min ti a tin theodora chu akoka an vai chuan hoile tin an em thapa brok chuan in tur chu waitress chu pelet le in kha va pelet le la amonga nor lut vek turin shil nga lang che ti na naw te chu amel kwala so mishing ngeng lutuk son in tur min le sak anga kan lo pom mai hi a ring reng emoni ati hluka ente u so mi te so ala le sak zui le ngalania lia chuan ten mel zeta alu thing nar chungin alo ti ve a alandana chuan thian siam atum dan hi ale le chhuah atumani mele eng ang mishing nge ani la chu an hre der si lawa kodi chuan nui so mel zetin alo ti ve le a brok chu theodora nen mun khata hanom ringot po ti theita ngang lo awangin a tho hluaya helai mun atang hian chuak wat tiang u arim cheriau mai ati ta muka an vai chuan tho sangsangin baratang chuan chhuah tumin kong kharlam an pan ta ngala an chhuah ma chuan theodora chu athutna tanga tho chuakin an ma takaron dinga intiziangi a thian te u biara khan thil diglo au mem ni mi in tur an le sak cheu lo nar kha a hoi hom lo viawania ila katang hian engma ka du love nang hian hoi hom ti chu I hlat viau bok ti in brok chuan thin rim zetin amil runa ka kong atang hian kiang la kan kal zo ka nge du lo tai la engtin nge nia hi ma hian ka da bowang che mi pahni te chu in matunin thin rim le in huat na khatin anin mel ton rana theodora chu thom human tau zet in bel chungina kiai suka brok ero akut a hum ru na sangang mai akut alaka nga theodora hne ka tumlai tak chuan a hma tlangwal pahni an ron ding wata nangle yu naw te hi tinge in kalmai lawa pakhat jok chuan a ron ti wata brok chuan ama le au naw te chuan chu mi te pahni chu ol sam zetin an chingphel thei don lutuk ti a hria ma se roria liam torna ala reilo wangin atilui ngam lo nangni pahni khan tunge in kum hi in hriat chian ram ka be se a chan chu in tur tlem a lei sak cheu wang khan mi thatak ani phalawania ti paina naw te chu ama zui turina huya an chuak ta dia ka an vai chuan an sakura lon kain in lampanin anin khal chuak ta a unaw pa kha mishing laka khan tlom tum mi aswang che rori chuan asira rongkal paina ti a dik tak chuan engthil nge ti tur ka shelawani kha mishing khan ka du lo dan anga che turin min no lui don chiang khop mai tuna po asum mangin mi zong ne atum tran to a ka buaina berzok chu midang te eng ang mishing nge ani ka shil chuan anu pui lui nen kanin kop awangin ama thik anga min ngai vek don si a tuna po asoi dar viau to ang ti achiang ring mai ri rubuai mel takin atimol mola in an thlen chuan an sakorte an da fela kongkhar an thlen chuan mei chenui ri ar an hringala thut khomna pindana an lu chuan oim bur ruak do kana lo ho chuan hmungala chiang takin an lo rui ve deuh ti an hringal
tlangwal ti thawm an hriat chuan an hoi chhuak thapa an nui le ara hmeichhe nui satlia litling thawk ani brok chu jeiti bula a thu thlanga la chu tiang bokin anaute ho pon bial nu te theu bula an thu ve a alan dan chuan nuam in lo ti hlom mel hle mai enge in lo nuya jeiti chuan eng vak ni lo ve hmeichhe ti mai mule ti na nui le ara nang ni hi min mu ve le khan in nui vak vaka karin dan chuan fiam thu tho nan min lo mang ani chiang mai li chuan kareni en chungin alo ti ve a omtir mai te li 6 chungchang ba ani teulo mai rori chuan a bial nu mel chungin alo ti ve a jeiti chuan a ban pharin alu a thinga teulo mai kan thengai nat kan lo suya kan vai hian balhla atui ber kan lo ti veka abikin balhlan le khong thadeu ti pain meiche ho chu amel kwala an nui le ta veka brok chuan jeiti nui na salutuk so fangheng rok a mu chuan anui aza ve hle a akai thato hle ti sha in chunglama po apom chho angai ngeyang khuma mutir to chela thang ti pain jeiti chu apom nula he nula hi in chunglama ka han hruai chho to ange nangni po in nula te kha ria tir mai ra u khatiang chuan anin khal thling lo to pang ti na naw te chu a hril ngala jeiti chuan boka ngo kwa pa in mut kala du hleinem nuam kala tiri alom a hmui ti porta rin atinia ni a I in tam to mama alom naktu zinga ilu na lutukang ti na shila a pom na atanga chukthla tumpo in a phal lo kailon bulan thlen chuan sui chuan jeiti chu aron aw le a thuoi deuh khan omla balhla chu hlo chiang bia wang aron ti a tuna chuan balhla tian soi chu brok chuan a hre thiam ta chia jeiti mel tharun chuin balhla mo a ti hloka jeiti chu nui ar chuin broka bengkon vel chu a se sak nan nara brok chuan enge jeiti chuan ti atuma a hrit ti atum a hrit chiang khop mai ma se a ruilai rem changa lak chu atum haulo enge ti itum chu ka hrit chiang lu tukalom ma se a sot labania zanin chuan balhlai hlo don lo nui suk chungin lo ti a inti hlimna tinuam lo tu ni mi asu ti in jeiti chu arum hata ima ka in phel ro phot chuan min thar theidon mi alo ti ka hriania o boi in phel ro tur po in idin the ka ring lo ma se nak tu zana o ti in khuma jeiti chu athut tira athom no a hli saklai chuan jeiti chu alo la nui ara amut kor hak tira tumlai chuan lak sakin chhuata avom thledeya khuma chuan bokwakin a hmoi chu I tom zetin alia kwala zanin hian mut kor hak ka pelo lum ka tilutu ti pa in broka lam chu nei tial tialin a ngonga a kwai kuna atak saruak vek chuan ano kwala brok chuan ati theilo ti a in hria ma se jeiti tak saruak vekin anok tak roya chuan a hnar hlei thei talo chu ani ber cowboy ru lung anga sak nei anga soi thin ni ma se atak sai ro lung anga sak ani ve tlat lo jeiti chu amut thlariai ria ya akutin an hute vela chu kwal roya to hwam chungin a tho chhuaka a thum no phel thwai thoya khumalon le chuan do kana kondom banin a tho chhuwa le a bwa fela jeiti lam a hoile che chuan ani chu lo mu hil man dai to ni a chathla kan ti jok don tho chhuwa le in a kondom bwa chu a phela bolho bo ma paina poiti zetin a phun supa ati sachana kai tho sak sau sawa amuthil san le ta dai si chu an chia phu chuak supin tuivot zeta a in bual watani lo chuan amu hil theidon lo ti hria in bualin lama pan ta nge a bualina tuivot zetin a in phutir sanga jetin amuthil sana wangin a thin ur hran lem lo alom omati a anui ri le a thian ti nen hlim taka an ti lai mu te po nuamati hilai hmuna nai taka Theodore a om reng ti hri chunga ari ru ha zia a hriat puya a thian ti nena hanin ti hlim po a phu ve reng in a hria abial palhui hian engtik ni ai mo har sanna alaron siam don nge ni ti hria in engang chi in nge chelak atumti ala chui chuak thei bok si lo ma se boka ngai tuana chuan thil pakhat aron lut thut New York a mel hriat pakhat mi chui thiam lar zet mai biaka he mishing Theodore Scott hi engang chi ange ani a asum don na enga modan phallo thil ti aneim ti a chui tir mai aniang chu jeiti ati natma a no bo theidan tur enga mokong tala hriat nge ngai ai bwa zo chuan in shuhulin khumlama pan le ngala kun niamin jeiti chala a fo sak zeu naktu zinga chuan zu in hi ale in chir viak don ti a sheloka zing ane tur siam tur po in a tho pe kherin a ring lo chuwang chuan atu jing chu ol tirin aman anbai e tur siam mai ril ruka
anau te po ama pui turin ati theyang chu zinga brok a har chuan je ti chu alamutui viau mai apuan sin chuan atak saruak vek chu a khu hne viawa han mi thla tur po a om lo hlau kai tho du lovin abianga a fo sak zawa in hnuaia anjing ei tur siam turin a chuk san ta a nula pathum te po anjing tho an pen tong na sadon ani ti a soi sangam fridge chu hongin amamo tur thil ala chuak ala asiam zungzunga asiam zo te pa anaw te pathum po chauka an ron lut ve hlola ei tur rim in sia ta wangin in ron lang ve hlola ni ti ka hre thiam mai e ti na lo fiama ingtik ni emo chuan nupui thatak ila nei ngei don hi kodia chuan ti pa in coffee a in thlit ngala ha nui zathlak ya in bial nu ti hau chuan an ron zon don lo chewem ni thomno anin bel me ka anjing tho chu hre om an ti khop mai inge jt ana alo chuk don lo nge ni janlama i sop chaw lu tuk zo rori chuan ti pa ina ama e turin chop a mu chuan a fai phuk ra ya alamutui khop mai alo chuk pai mai po ka ring lo i boina tur om mi lo na chungin ni jana in thil ma kan tilawania cha thlak san che ni mo ani em li chuan then suk chungin alo ti wata ngoi mai la ithil ei tur kha i mai te brok chuan alo ti hlura darkar chan beliam le nu chuan sui kareni le kili te chuan an ron zom be a brok chuan an pathum chuan an ei tur alak sak chungin lo thu turin a shila ni janlama anin tamdan ngai to in an e theilom lo chumak atilem lo mei che ho chu an tho jang biao angin langma se an lu ero an hlum don ti a shereng je ti po hun poi mole ni bik anga zulam a in theiwak lo ti a sia na tho turan nga wak lo wangin an hun ol mang tangka in thil e pa in an ti khumuang ri a ani zo rwalin je ti po aron lang ve ta hlol a ma e dangin amita sin ra ma a umanum lo mel khop mai ti aron thut lok ma po ina sia theivek brok chuang coffee naw lo pek pa ina bianga lo fo sak zewa engemaw ei tur ka siam sakang che i du em ka du lo mai anga ei tur ti soi ri ringu puin kalwa ka ti chuak engemaw ipuma khan alu talangai lom changthop kan e duangem pumnuam lo ta na tha an ti ka siania ti paim brok chuan changthop hem u na khola chuan pani adalu ta ani lo puin balhla hi e cha ka ni lo mo dokan theibo ma balhla abula da pain kelin lo ti chuan mei che ho chu an lo nui hak haka je ti chuan lo nor sunin alu chu na ti mel fe in adum wanga nangni ho hian fiam thu tho nan min man le in tum de wem ni ti in rori chuan lo zot wata lo boy du so ti pa in keli chuan a fob zawa je ti chuan a chang tho phem sa chu voi ni a ke thlak nu chuan anor son le tange a thil ti fai ngai ti chu ka hret thawa ma se nakina ti atan da ila apoi em lowang chumo ka omanuam thlod lawa mutza ka mamori atinia ni a brok chu abula kalin awathu hniama hanmu hadam ri ro ti fai tur chu kan lo ti vek mayang ati a jeti chuan abianga lo chu sakin tuna amangai ang hian amangai theipo ein ring lo hial min khungai na le kala ka ifel lu to ko wang hian kalome ka mai lu tuk che ti paina ko a muturin in chunglama a chho tangi a jeti in chunga chawngthu chuan an bai chuan brok chu an en thapa ingi khatia min en thupa engtinga nge in nei puya isomang o ti an ngai to a in hmangai ton le sia engi la nga reng le tia roriana zo chuan an bai chuan brok chana turan ngak thapa brok chuan a thil ti lai chu da in an lama hoya kanin hriat na la re lova in nei lam ngai to tur chuan ala ma ani lo ngai thaula hetiang em hian mi ka mai thiang ti po ka in sengai lo nupuya nei po ka du lutuk ma se he theu dor chungcha hi chin fel phutanga ya in nei lam chuan ala ngak thei alo ti a hun hele chen nuwa theu dor khan eng thile mo je ti laga hian ala du chewang le ti in sui chuan alo zota kala shebi ri law hun re to lutuka anin thenna ala ni se minga jiak vek to a hitia aron kirle thu thi thil mak takani ma se chan le wang thatak ero ane ka ring ti in brok chuan alo changa jetin min shildan chuan a chhuah sandon khan dollar sanga a sei fatangin ala chuak ti thua soya chiang takin tumi wang chuan aron zong hau lawang ka soyom zia chu khapa kha mi hausa lu tukani a chu tiang zat poisa chu atan chuan ni khatman po ani om der si lawa karini chuan brok en pa in alo ti ve a ani theilawang thildang emo ani
zo kang ma se enge ni tang le tim rok chuan beidun hmel de bin alo ti le a ni le ngin jai ti chu amu hadam tange nge a nula pathum te ho mai lawa hlawm-3 in an ba et zanri eitur an siam awangin alawm kher mai zan alo ni chuan nula te an ho hnuwa brokanen an mudun hu chuan a oma nuam viau to a na se a thil ti tur engma ati lo awang i ro chuan a in thiam lo viau mai kanom lo zia chu hremun ang vel ani khatianga tam kha zu ka in le to lo chiang viawang ti in broka oma alu da in akwa chiala ani le balhla chungchang in soi khamin han hri chiang deuh te tim brok chuan alo fiam zuka a hre sa vek thonangin engang che in nge an lo soi ti jeiti ka nge atanga hriat a chaklat jeiti chu anui har hara oi mai ro i hredu don lova ke po in ka hril du lo che